Welcome to PC Shah's channel. Kan in luah hnuhnun ber kha ziaktu Aaron Malsawm Dawngzuala. Tuna ka rawn sawi tur hi thil thleng tak tak a ni a, a tawngtu ngeiin min hrilh a ni. A ngaihnawm deuh nan keimah tawn angin ka han sawi mai ang e. Mi in lua insawn kual reng thin kan ni a, tuna kan inhrang chanchin ka sawi tur hi tuna kan inluah mek a kan insawn hma kan luah kha a ni. In lua in insawn kual reng mai la, veng chhung chu kan chhuahsan ngai lo. Kan inluah lai chu concrete niin a chung leh hnuai a awm a, a chung zawkah hian a neitute an awm a, keinin a hnuai kan luah thung a, a zau tha ang reng khawp mai. Kawngka pui bakah hian sitting room lamah varanda chhuahna tur kawngka dang a awm leh bawk a, inchhung luh chiah hian sitting room a lo awm nghal a, chhak lamah choka a awm a, choka bulah ka room a awm a, ka room piahah ka ute room a awm leh bawk a, ka ute room thlang chiah chu ka nu leh pa te room a ni leh a, choka ah hian bathroom pakhat a awm a, ka nu leh pa room ah pakhat a awm leh bawk a ni. Tin, ka ute room ah chuan kawmchar chhuahna turin kawngka a awm leh bawk. Hetih lai hian ka u chu Aizawl an post lai ni vangin kan la awm ho vek a, kan chhungkua chu ka u fate pahnih nen kan vaiin pasarih kan ni. Kan inneitute hi kan sawi leh lawk ang a, anni hi chhungkaw member palin ni a, nupan ni a fa pahnih mipa leh hmeichhia an nei a ni. An fanu hi kan hriat dan chuan vanduai thil avangin depression nasa takin a nei thin a ni awm e. An inhnuai kan awm hma chuan anmahni chhungkua hian an luah thin a, ka room chu an fanu room hlui a ni thin. Hei hi kan sawi tel kher na chhan chu vawikhat an fanu chu a pa nen an inbakkaih deuh hlek avangin a hau chiam chiam mai a, a pa chu chem a vi tum ta mai a. A nu mang angin min rawn pun vat a, kei leh ka nu leh pa leh ka u mipa te nen kan tlan chho nghal a. Kan han thlen chhoh chuan a nau mipa chuan a lo dawm bet a, mahse dawm hneh meuh lo. A pa lah mahni tawka mipa inti chi lo ni ve bawk nen, a fanuin chutia tha han tum chu tlanchhiat a lo tum bik hauh lo. An fanu chu beng daih tumin kan han thlem a, mahse min ngai pawimawh lo hle mai. Kan theih tawp chhuak an han man beh pawh khan a tal vak vak a, a aw rawl tawp tawpin a au a. Mak ka ti em em chu, tikhawp khan puitling rual thain kan man bet kha a nia, ani hmeichhia leh nghal kha kan man bet zo lo lek lek a ni. A chak zia mai chu a chemte hum lai pawh kha kan laksak thei hram a ni. An fanu hi ka hmuhsit vang ni lo se, hetia rilru buai hnu hian a intifai ngai lo va, a inbual duh ngai ta hauh lo. A rim chhe thei em em a, a bula awm pawh hrehawm thei thin khawp mai. An sawi dan chuan zan laiah hian a nu leh pa te room lamah ngawi rengin a va phei thin a, a nu leh pa te mu lai chu en reng thin a ni awm e. A hma chuan veng dang an chhungkua hian an awm thin a, tun an in hi midang an luah tir thin a ni. Khatih hun lai khan tuna kan luah mek hi ka hmelhriat te ngei pawhin an luah tawh a, he thil rapthlak tak ka tawn hnu hian a hma lo luah ve tawh thin ka hmelhriat te chu thil hlauhawm leh danglam deuh an tawn ve leh ve loh thu te ka zawt hial a, mahse engmah an tawn ngai loh thuin min chhang vek. Zan khat chu choka lama tui inherh haw ri hi ka hria a, kan monu inthiar dawn a nih ringin engah vak ka ngai lo. Mahse rei deuha tui chu chang leh inherh tawp a, a herh haw leh a, tiang chuan a awm char char mai. Bungbel te chu ri leh rek thin a, mahse kan inluah hian sazu kan hmuh zeuh zeuh avangin sazu nih ka ring hmiah. Hemi zan hi thawm ka hriat tanna chu ni a, mahse a zan khatnaah hi chuan ka hlau eih lo, ngaihthat lohna pawh ka nei lo, ka chhungte pawh ka hrilh lem lo bawk. Ka u hi office a rawn ban ve leh hian badminton a khel ziah a, daruk leh dar sarih inkarah hian a lo haw tlangpui thin, chaw kan lo ei san mai zel. Tlai khat chu ka nu choka a awm a, keiin TV ka en a, kan monu leh fate chu an room an awm thung a, ka pa erawh lo la haw lo. Ka u chu inkhelh thawmhnaw nen chuan a rawn haw a, a chauh hmel kher mai a, an room ah chuan a lut tlang a. I u hi biak duhna ka nei tak e, ka hriat chhuah lai hian kan titi pui lawk teh ang, tiin ka nu chuan a zui lut nghal a. Ka nu chu reilo te a lo chhuak leh a, a hmel atang chuan thil dik lo awm a ni tih ka man thiam nghal. Tinge ka nu, in va inbe rei lo ve? ka lo ti a. Ka nu chuan hrilhhai hmel zet hian min en a. A awm lo a ti, an nu ka va zawt a, a lo lut lo a ti, a ti ta mai a. A va mak kawm ve, bathroom lama lut tlang a ni lo maw? ka lo ti vat a, mahse ka nu chuan, Room-a luh tlang kha nang pawn i hmu ve ni lawm ni? a han ti leh a. Hmu e, lo haw reng kha, tiin ka lo chhang a. Chiang takin ka nu nen khan ka u lo haw lai kha kan hmu a, chutia bo leh nghal mai chuan min ti hrilh hai tak zet. Ka u chu thiante inah chaw ei tlang dawn hi lo ni a, hemi zan pawh hian Dariat velah lo haw ve chauh a ni, a mak khawp mai. Vawikhat leh pawh ka nu nen kan pahnih chiahin inah kan awm a, ka room ah ka awm a, ka nu pawn room ah a awm ve bawk a. Kawngka kik ri kan hria a, in awm em? ti ri kan hre zui nghal bawk a. Lo lut rawh, ti a lo chhawn vatin ka nu chu va chhuak phei nghal a. Tunge nia ka nu? tiin ka awm hmun atang chuan ka han zawt a. Ka hre lo, tum an awm lo, a rawn ti ta mai a. Room atang chuan ka chhuak ve ta nghal a. Kan hawi kual a, pawnah te chuan kan chhuak a, lehlam kawngka ah te chuan ka chhuak ve nghal bawk a. Kan inkawt a chhuah chiah hian kawngpui chu lang nghal vek a, rawn kik tu kha kal leh nghal pawh ni se kan hmu hman dawn chiang lutuk. Mahse tumah kan hmu lo va, kawngpui lah chu a reh hian a reh diak mai si. A hrang a niang, tiin ka nu nen chuan kan nui liam vel ta mai mai a ni. Vawikhat chu kan inluah neitute chu lunglei an zin a, kan inah chah bin dah a, eng emaw thut pawh awm se kan lo ngaihven theih nan an ti ni. Nikhat chun choka zawnah chuan thil tlu ri thuai thawm kan hre ta a, ka pa nen chuan kan tlan chho nghal vat a. Kawngka chu kan han hawng a, mahse engmah tlu lo awm lo. Inchhung chu lo fel fai em em a, a reh ruih mai bawk. Kan thenawm a mi Uma Seni te nufa pawn rawn dak a, Mate, enge tlu ri thuai kha? a rawn ti a, ka pa chuan, In lo hre ve ni maw? Showcase tlu ri ni awm tak kan hria. Kan han en a, mahse hei engmah lo awm leh bawk si lo a nih hi, a lo ti ve bawk a. Kan chhungkua chauh khan kha thawm kha kan hre lo va, kan thenawm te pawhin an lo hre ve reng a ni. Mak kan ti em em a, mahse eng thawm mah kan hre zui tawh chuang lo. Ni li liam leh hnu chuan kan inluah neitute pawh chu an lo haw ve ta a, an pa ber chuan chahbi rawn lam a, ka nu chuan an pa ber chu kan thawm hriat te chu han hrilh a. Mahse hlau hmel pawh pu lo, a inthlahrun hmel em em a, a zah hmel hle bawk. Thawm an lo hre fo thin tawnga ngai an nei tawh niang te kan ti ta vel mai mai a. Ka khum bul chiah chhuatah hian polythene in ka lehkhabu vel ka dah thin a, Ka sawi tak ang khan ka room bul chiah hi choka ni ka tih tawh kha. Zantin mai hian polythene chu mihringin an rap ri ang hian a ri reng mai thin a, mak ka ti thei khawp mai. Mahse, sazun nih ka la ring fan a, hlauhawm lamah pawh ka ngai lo. Light off thin vek a mu thin ka nih vang hian engmah ka hmu ngai lem lo va, en pawh ka tum ngai lem lo. Zankhat chu ka ning ta deuh va, en mang hlei lo hian A ninawm, a bengchheng, ka han ti vak ringawt a, a reh ve hmak. Khatia ka hauh tak hnua reh ve hmak kha mak ka ti khawp mai. Hetih hun lai kum sanghnih pakaw kum vel kha ning ka hria, Mizote chuan FB kan khawih tan kum vel kha a ni. YouTube ah thlahrang thawnthu ngaihthlak tur a la awm lova, FB group ah thlahrang thawnthu chhiar kha a ni mai. Zan mut tawh hnuah light off vekin ka chhiar thin a, ka huai em em vang pawh ni lovin ka hlau ngai lem lo. Thlahrang thawnthu chhiar ka at chilh ve hrim hrim a ni. Thawm ka hre hnem ta malh malh bawk a, hlauh enah pawh ka en tawh lo. Mi tin a ngai lova thawm chi a nei thin. Zan khat phei chu thlahrang thawnthu ka chhiar lai tak hian ka thosi len chu rawn che lui a, ka beng bulah hian mihring thaw ri huam huam ka hre nghal bawk. Ka phu nasal tuk khan ka phone ka la vawr vak zui, mahse ka hlau chuang miah lo. Chutah la duh tawk lo cheu aniang chu. Ka thosi len chungah chuan a rawn thu emaw tih mai tur hian thosi len chu rawn hniam vak mai a, ka lo en vung vung ringawt. Ka naupan tet lai atanga ka nuin thlahrang thawnthu min hrilh nasat vang nge ka at huai ve hrim hrim zawk pawh ka hre lo, han hlauh em em kha ka nei ngai lo hrim hrim. Zan khat FB-a thlahrang thawnthu ka chhiar leh chu zan dang ka ang ta hauh lo, ka hlau ve ta riau mai. Thenkhat chuan in lo chhiar ve tawh mai thei a, taxi driver thil tawn kha a ni. Ka thau ah min man ve tlat mai a, ka in lu khup tawp. Ka thlan zawih zawih a, ka chhiar laklawh bawk si. Chutah ka inlukhup lai chuan tuemawni hian min rawn thut thut mai a, ka thlarau a thlawk chhuak lo chauh. Ka hlau lutuk chu ka khawng vek mai a, au pawh ka au chhuak thei lo. Nakin deuhah chuan min delhtu chu tho va ka thaw huai mai. Mahse ka la che ngam lo va, tawng pawh ka tawng chhuak ngam lo. Ka maimi chhing vang vang a, thih leh thih tiin ka zuang tho lawp a, plug awmna lam ni ngei ka hriat lam chu pan pheiin ka pe tek phei nawk nawk a, ka mit ka la meng ngam chuang lo. Light chu ka va on fuh ve mai a, ka meng ta. Mahse mak tak maiin tumah ka hmu lova a reh hian a reh tlawk tlawk mai a ni. Hemi zan hian ka muhil leh tawh lo hrim hrim, ka tlaivar thak. A tukah ka pa hnenah plug awmna chu sawn hnaih ka dil a, ka khum bul chiah dah turin ka ngen a. A chhan min zawt a, mahse ka sawi duh lo. Chhuan lam eng eng maw ka siam hnu chuan a rem ti ve mai a, ka khum bul chiah chuan min sawn sak ta nge nge a. Chuta tang chuan thawnthu ka chhiar reng rengin light ka off ta ngai lo va, ka chhiar rei deuh leh tlaivar thak ten ka on ta thin a ni. Ka u fapa hi hetih lai hian kum thum mi chauh a la ni a, thim hi hlau em em a, current a rawn thim thut te hian a bul hnai kan awm loh chuan a tap vak zel mai thin a ni. Zan khat chu computer ah movie ka en a, ka lo en tui deuh nge ni dar khat leh chanve ah pawh chuan ka la mu phal lo. Chutia tui taka ka en lai chuan sitting room lama naupang tlan ri ni awm tak chu ka hre ta, ka vahpa nih ringin Bawihte chu lo tho chhuak a maw ni le? A ni leh ni lo anga thim hnuaiah te rawn tlan ter ter mai le? tiin ka rilru chuan ka inbe mawlh mawlh a. Kan mut tawh hnu hi chuan inchhung light zawng zawng hi kan off mai zel a, chutia light on miah lova thawm a nei chu mak ka ti ang reng hle ni. Ka room light erawh movie ka la en avangin ka la on reng a, a lo luh mai ka ring a, mahse rawn lut miah bawk si lo. Chutah tlan ri leh vak vak zel a, ka ngaih chu tha ta hauh lo mai. Room atang chuan ka chhuak a, light ka han on a, mahse mak tak maiin tum an awm lo, a lo reh diak mai. Ka ute room ah chuan ka han dak dek dek a, Bawihte chu a nu khan awr awr chung chuan tui takin a lo mu hnar bawrh bawrh mai a nih chu. Ngawi rengin ka room ah chuan ka let ve leh mai a, Bawihtea nih kha ka ring lo reng a, tiin ka phun phei nuah nuah a. Tlanri pawh chu reh ta a, movie chu ka en chhunzawm leh a. Chutih lai chuan inhiat ri vak vak thawm ni awm tak hi ka hre leh a. Mahse ka ngaihsak duh lo lui a, movie chu ka en zawm zel a, engtik lai khan nge thawm kha reh ka hre ta mai lo. Nikhat chu ka nu te room ah pawn ka thui a, ka nu chuan TV en a. Chutah ka room ah chuan thil tla ri hi kan hre ta a, a thawm atang chuan calendar tar lai thliin a chhem thla ni ngeiin ka hria. Mami, calendar i ti tla em ni? tiin ka nu chuan min rawn zawt ve ta ngei bawk reng a. Ai, in room ah ka awm, hei khawl ka khawih, pawn ka thui, tiin ka lo chhang a. Ka nu chu rawn lut a, Ehe, i room ah i awm emaw ka tia, Tun lawk khan i room ah lehkha thlawk thla ri ni awm tak ka hria, i lehkhabu vel i dah fel lo ni lo maw? A rawn ti a, ka chhang lem lo. Ka nu chu chhuak ve leh mai a, ka room lamah chuan a va lut a, a rawn let leh a. I room ah sawn calendar i tar em kha? A rawn ti leh a, mahse ka chhan hma hma chuan a chhuak leh daih. Bawihte hi a pa in keyboard lem te reuh te battery hmang a lei sak a, A ngaina em em a, a khal mual mual reng zel. A keyboard hi current hmang thei tho ang chi kha ni bawk a, battery kan vuah sak ngai lem lo. A khalh duh hi chuan current ah kan connect sak mai zel a, hlimpui ve em em tho. Zan khat chu bawihte keyboard chu rawn ri tut tut mai a. Keyboard chu ka ute steel almera a awm kha ni bawk si a, an dah luh lai pawh ka hmu ve ngei kha nia, mak ka ti khawp mai. Ka ute room lamah chuan ka phei ta a, mak tak a ni. Ka ute chuan keyboard chu an lo la chhuak miah lo, almera chhung atang a lo ri ngei a ni. Ka u chuan a la chhuak a, wire vel kal dik loh vang aniang tiin a dah lut leh mai a. Mahse mak ka ti em em chu battery kan vuah si lova current nen kan connect bawk si lo. Chutiang chung chunga rawn ri chu mak ka ti tak zet a ni. Tichuan a hnuah chuan eng thil mah kan hre zui lem lo va, kan muhil ve leh ta a ni. A tuk chhunah chuan kan monu room-a awm laiin keyboard chu mahin a rawn intum ri leh ta. Kan monu la dawih chi ni bawk nen a hlau khawp mai. Hemi hnu hian keyboard chu ri ta fo mai a, chhun a ri a, zan a ri bawk. Ka pa ngaihṭha lo chuan nikhat chu a chhung hi kan hawng reng reng teh ang, eng nge maw awm ni? Battery te hi lo invuah reng a ni lo maw? tiin keyboard chu han la a. Chutia ka pa in keyboard a han lek kual vel lai chuan a rawn ri leh phut mai a, kan phu nasa teh sin. Mak ka ti em em na chhan chu keyboard chu a main a inhmet tlum ngei a, chiang takin ka hmu ni. Ka pa chuan an room lamah keng phei a, steel almera dah pah chuan nakinah zuartute zawh tur a ni, wire kal sual te pawh lo ni tak tak mahna, tiin a kalh hnan hmak a. Chuta tang chuan keyboard chu ri tawh ngai miah lova mak tak a ni. Tin mak deuh mai chu ka pa te room ah hian thawm a awm ve ngai miah lova, ka room leh ka u te room atang hi chuan zan tin mai hian thawm hi awm ziah thung a ni. Vawikhat leh pawh kan monu hian ka pa bulah chuan, Ka pa, kan room hi rawn vawt leh thut thut zel, a mak lutuk, a ti a. Ka pa chuan thingpui in pah chuan ka ute room chu thli rawn luhna tur awm ang te han check a. Chutih lai chuan a thingpui no ken lai chu thlauh keh chuai mai a, kei lah chuan, Engtin ngei thlauh thei a? tiin ka lo vin deuh tuar a. Ka pa chu nui suk ringawt a, Ele min rawn ben thlak sak mawle, a ti sam et a. Hetia thil mak tak tak kan tawn hnu hian eng emaw ngaihthat lohna kan nei ta a, chu chu ka vahpa, ka u fapa rawn pian hnu thla sarih vel chauh a nih laia awm dan kha ni daih thung. Nausen mai a la nih lai khan kan lawm luai luai zel a, mahse tumah min en ngai lo. Chunglam enin a nui leh ver ver thin a, ngaihthat lohna pawh kan nei ngai lo. A mut lai te hian a tap thawm a harh tih kan hre ngai lo, a nui ri ker ker ah zawk kan hre thin. Hmuh theih si lo amah lawmtu awm ni ngeiin a hriat a, a chhan chu a nautet lai khan a tap kha em em a ni. Tunah chuan Bawihte hi lian tawh viau a, mahse hetiang thil mak tak tak kan tawn hnu hian a nautet lai chu kan ngaihtuah let leh a. Kha tih hun lai khan engah vak lo ngai lo mai la, tun hnu hian mak kan ti leh hnuhnawh khawp mai. Kum li rawn nih chhoh khan a bula awm ven awm ang mai hian boruak hi be vak vak zel a, a tir chuan a inkhual te lem a nih mai kan ring a, mahse rei telh telh a inkhual te lem mai chu ang ta lo tawp mai. A bula awm ve ang mai hian a be reng zel a, a hming pawh phuah sakin Jisa ti mai hian kan hria. A mizia chu dang tulh tulh a, thu awi loh changa kan hauh te hian Jisa ka vuak tir dawn che u tiin min chhang let thin. Amah awm a ngam ngai lo va, chhun engah pawh a kal duhna a kalpui zel a ngai. A chhan kan zawh lah chuan, Jisan min hau a tum ka hlau, tiin min chhang thin. Bawihte, Jisa chu tunge? Chutiang tum an awm lo hrim hrim hlauh tur a awm lo, engtin mah ti lovang che, an tih pawh chuan, A awm reng ka hmu thin alawm, a ti tlat mai. Tlai khat chu hlauh hmel tak hian room atangin a rawn tlan chhuak a, a tap pur mai lehnghal a. Bawihte, engtizia nge, tuin nge hau che? tia ka zawh chuan, Jisan min tih thaih a, tiin a tap vak vak mai a. Jisa chuan a ti na thin che em ni? tiin ka han zawt leh a. Choka rawn bawl mek ka nu pawh chu rawn phei a, ka nu chuan a rawn thla muan a. Lal Jis, misual pa, kal bo rawh, Bawihte hi lo hau tawh reng reng suh, tiin boruak te chu a han vai vel vak vak a. Hemi ni tang phei hi chuan ka ngaih tha lo leh zual a, Nu, Bawihte bulah hian Jisa tih ve chhen hi kawm tawh suh tiin hrilh ila, a nih loh pawn doctor kan panpui mai dawn em ni? A ṭah hlekin Jisan min hau ti zel bawk sia a dawih leh zual dawn lutuk tiin ka nu bulah chuan ka sawi a. Ka nu pawh chuan min lo pawmpui thlap a, ka u bulah chuan kan sawi ta a. Mahse ka u ngaihdan chu lo ni hauh lo. Naupang dang pawh ti hian an awm ve tho. Thil an hmu sual a, an dawih zep vang mai mai a ni. Naupang mai an la ni a, chutia lak thu tak vak a ngai lo. Thil reng reng hi in ngai ram huai thei lutuk ka ning, tiin min lo vin hlur mai. Vawikhat chu ka u te room atang chuan Bawihte chuan, Ani! tiin ring takin min au vak a, rang takin ka va tlan nghal a. Room kawngkhar bulah hian hlauh nei tih hriat tak hian a lo ding khur zawih zawih a, a hmel lah chu dang vek leh nghal. An room atanga kawmchar chhuahna kawngka chu lo inhawng huau bawk a, a va melh leh zeuh zeuh zel. Enge ni Bawihte? tiin ka va zawt a, mahse min chhang lo. Lo kal rawh, in room a mi tawi so so va la la, ka room ah lut ang, tiin ka sawm a, mahse duh hauh lo. Jisa ka hlau, a ti leh ta tlat mai. Khawnge Jisa chu awm a? tiin ka zawt leh a, kawmchar lam chhuahna kawngka chu kawkin, Sawmi hnungah sawn a ti khur dar dar mai a. Chutah a thlamuan nan tiin, Bawihte, a lo kal leh chuan a nu leh a pa ten kawm chen phal tawh lo, kal bo rawh, ka hlau lo che, nang ai chak Pathian kan nei, tiin i lo hau hrep dawn nia, ka han ti a. Saw, a lo kal a nia, tiin kawmchar lam bawk chu kawk leh a, mahse tumah ka hmu ve lo. Hey, nang kha kal bo rawh, Bawihte hi lo ti buai tawh suh, tiin boruak chu kan hau a, a thla muang ve deuh chuan ka hria. Chuta tang chuan Bawihte chu hlo apiangin boruak chu ka hau der ta thin a, kar khat hnu velah chuan a zia awm ve deuh ta. Naupang kum limi lek khaw har taka kan lo dah thin avang te, thian kawm lova len chhuah pawh kan phal ngai lo avang hetia awm ta mai a nih ka ring a, ka inthiam lo ang reng hle a ni. Hemi hnu tang hi chuan thiante kan kawm tir ve a, pangngai takin a awm ve leh mai bawk a. Tin mak deuh mai bawk chu hemi hnu tang hian kan inah pawh thawm a awm ta vak ngai lo. Khatia ka han hauh vak vak vang a reh ta mai nge a reh ve hrim hrim pawh ka hre lo. Mahse vawi khat chu kan sitting room dawhkan chungah chuan sam lo awm nuai mai hi ka hmu a, ka ute khumah chuan mihring kut thla ni awm tak bal ung deuh ruih mai hi ka hmu bawk. Kan chhungkua chuan chumi kut thla chu kan kut nen kan han teh chhin liam liam a, ka u leh ka pa te kut ai mahin chu kut thla chu lian zawk. Misual an lo lut ang an rawn nem aniang, fiamthu ti tak deuh chuan ka pa chuan a han ti ringawt a, kan nuih liam vel ta mai mai a nih kha. Hun a lo kal zel a, thawm pawh engmah kan hre tawh ngai lo. Ka nu phei chuan, Kan hlau lo ve hlawm ropui sia min tibuai peih tawh lo aniang, tiin fiamthu thawh nan te hmang ta vel mai mai a. A ni reng bawk a, Bawihte leh nu tih loh hi chuan kan hlau lutuk ngai lem lo. Thawm chauh hria a, mit ngeia kan hmuh ve loh vang te pawh ni mahna. Chutia thawm a rawn reh takah chuan mak tak maiin kan inluahna neitute fanu pawh chu rawn zia awm chho ve zel a, inbualfai te pawh duh ve tan ta. Tin, inkhawmna chang te pawh hre tawh a, pangngai takin a biak theih tawh. Kum eng emaw zat liam hnu chuan loh theih lovin Sanghnih 60 kum khan kan chhuahsan ta a, ka u chu Serchhipa post an sawn dawn vang a ni. Kan chhuahsan atanga thla thum hnuah midangin an luah tih kan lo hria a, an sawi dan chuan tui inherh haw ri te, khum hnuai atanga thaw ri vak vak te leh inhiat ri vak vak te chu an lo hre ve ni awm a, ka thianpa in min rawn hrilh a ni. Kan inhlui luahtute chuan ka thianpa hi hmelhriat a lo ni a, kan inkawm thin tin hriat avang chuan ka thianpa chuan min rawn zawt hi lo ni. Kei lah chuan, Tikhan ngawihsan hmak se reh ve mai ang, ka lo ti sam et a, kan nui dun vak vak ringawt. Chumi hnu tang chuan chanchin engmah ka hre leh tawh ngai lo va, mahse kha thil thleng kha tun thleng hian ka la theihnghilh thei lo. Min ti mu thei lo chuang miah lo nangin tawn leh erawh ka duh tawh hauh lo thung.